voin tai chu in ti thoven pain new capital road ta kan tlan vel mai ania chumi pa chuanin Royal Enfield bike nei te tu te tan thulo mom do mai han soido ni la kan sha thawngin tun la ya machine kan boi to em ya kan bike te check tira siam turpona thelai te siam turpon a workshop han kal tur hen hun tha hi kan nei mang to lo ani tin workshop kan ang kal ani pon rei tak tak an nga te ka an ngai china kan hun tam zo kan hun lu tak kha han khoral kha ngai china ni chumi ani wang chuanin servicing thatak mai chakai servicing kan handina zia taka chuanin e-bike kan bike te o siam tir tura workshop kal kher ngai lo khanin i omna hmuna i du na hmuna tak i na ni amo i office a khoi mun poni se nangmarim chan na hmuna khanin kan lo pan chil thei chea tin chu mai ba ka spare part thlengin nangma ngai to boi ngai lovin kalong ngai to sakvek thei chea tin duplicate party kan mang ngai lova aman te lo tlom do uzok ma sela duplicate party chu Enfield tanga hi chuanin khwareya hianin neu le tiang hi atam thina wang hianin genuine part clearly kan mang thina chumi wang chuanin genuine part original part jen te po kanan neya i part ma mu ang i bike ka part thlak ngai khatiang ka chu kan lo ken sakngal theivek chea nangma mulai ngein i du na hmuna yom na hmuna tak khan i bike te kha kan lo siam thei ani tin aizol kha pui chung hi hei kan angkal pui tran me ka han kalna tur po hi om chove neu zela tin aizol kha pui chung mai ba ka aizol kha pui pon khoi mun po thingtlang lampo i kankal thei veka are thi tam takin mi lo zot le thina han soi thiam mai har thina re thi kha chu indu ni chuanin contact number kan lo tar langa hetei mi contact number ka lo tar langa hianin in lo phone mo whatsapp e mo khanin mi lo shilanga mi lo phone mo mi lo whatsapp anga are te chu kanan soi tlanga nga nangma ni lung oina zana local kha kan du thina chu wang chuanin nangma ni ngam na zan khanin ka local thin don ani tin kan re thi chu tengin sang em lowa workshop kan kala kan sen za tang tho ka kan seng don ani aning ko ani wang hian red sang do tura hianin tam takin an ngai thina amero chu kan rette asan lo zia le ain chirom lo zia shecheng turin minang contact ula minang ko ula inin chirlo wang ti kha kan soitel du ni tin keini hi kum tam tak chung experience lo nei to kum som chuang Royal Enfield ta experience lo nei to le company na guru certificate hiala pek to te company train chua mechanic te kan nia kan rin tlak ti kha kan soitel du bokani tin chhun lama kan man lo ani pon zan lam thleng pon kan kal thei veka chhun lama kan lo boi dowa kan man lo ani kha chuanin zan lama khanin zan lam kan man hun tur kha lo soi mei utaula induna hun taka khanin zan lama po ka local thei veka ni tin he servicing chakai servicing ten kan angkal puya tang hianin booking ti no hi anom chove no zela chumi ani wang chuanin kan du huna tak kan man huna tak khanin ka local theinang khanin a thei sham chuanin ahmalama khan ahmalam in booking ti khan tum taila ti chon kan du hun da kara tak khanin kan lo thleng thenga tin keini pon keini lampo khami booking a zir khanin kan lo in siam rem ve zelanga kan du thu samber chu in bike te fit tak le tha taka in khal reng hi kan du berania chumi ani theinan chuanin chakai servicing a hianin booking
lo ti ve turing kan han somin kan han in nge na tin kan bike te khol thil ania I chuwang chuanin hei han check ve hi general servicing han ti ve a chelai han hriat han zon ve zel te ya tha brake pet te po hi aral rat a hian thaki kan tum thina alo ral to lu tu khi chuanin a dc lo ei khor man to thina chuwang chona thar pon mangila du thu samin brake hi a chak to ngai lo ani plus cable te excitor cable kan an ti te o plug te engine oil te po aneng chu chu tengin brake pet brake su thleng te pon thil dang te po ning chu a chet thut lo nang khanin general servicing han ti han cheka chemei tur ani em en tik nge thlak hu nang thlak ngai ani em tia ting zong zong te po kha kan ti thei veka chu wang chu engine oil te hi han thlak that te hi tha tin engine oil hi kan thlak that na na chonin kan bike engine hi atlo do na thadon tina ne meya engine na tapet noise reversal tuk ti te heni ting zong zong thei tam taka chuanin a zong zong chu ani big chong lawa mai ro chu tam zo ka chuanin engine oil kan man reilu tuka wangte hei ting wangte hianin a thleng thei engine oil kan mang reilu tuk ka chuanin balte bol te khan engine chunga oil pass na tur te kha alo block ve thina khami wang khanin engine atlo du lo bi ke me mai ni tin plus cable te excitor cable te o plug te po a hun taka han thlak thei zeli tha a chhe thuna kher en thlaki kan tum thina kanang longran te hiang khokar ko ate an chet pal chuan cable te lo chate mo plug te lo chet kha chuanin thil bui thlak tak khani thina chuwang chuan chu tiang kan pumpel theinan chuanin a chet ma tak tak hianin a chet don hnai hianin han thlak thin taila chumi tu chuanin a hun taka a chet ma kan thlak theinang khanin general servicing checking ki to shum shum po khanin keni chakai servicing te hi minan ko ta ula general servicing ti ka du han ti ta mai ula ti chuanin kenin general servicing a check ngai tu rang chi zong zong kha kan lo kenga a chiani lo chu kan thlak don chong lo wani kha chu nang mani min mu pui vek don thowa kan bike te fit tak le thataka kan nei reng theinan keni chakai servicing ten en hian han thoklang zelila intan keni chakai servicing te hi kan om reng ani